Nitin Isua nen tih ngaithlatu zawng zawngte ni thar chibai kan buk a che u. Vawiina kan ngaihtuah ho tur atan Isua sual a siam a ni tih a ni ang. Korinth thawnhnih bunga chang 21 ah chuan Amah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin Sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a, Pathianin a thu malsawm rawh se. Mi fel tak hian sual a tih chuan mi sualah chhiar a ni a, a tisualtu aiin sual a va ti a kha a huat thla la awm zawk thin. Adama kha suala a tluk khan Pathianin a la hmangaih reng a, amah a sual awm kha chu a tawp thlengin Pathianin a pawm thei thlawt lo a ni. Pathianin a huat ber leh a ten ber chu sual hi a ni si a. Heti hian kan sawi thin. Pathianin sual a hua a, misual a hmangaih tiin. Sual bawlhhlawh a khat vek tawh te kha mi fela siam thar vek kan nih theih nan Pathian chuan sual reng reng hre lo a Fapa Isua chu keimahni avangin sualah a chantir a. Isua hi misual nihna dinhmun aia a let tam taka chhe zawk sual ah siamin a awm ta a ni. Chuvang chuan Pa Pathianin a kalsan ta a nih kha. Keimahni avanga a kal tlang zawng zawng ngaihtuah hian Lal Isua hi kan ngai hlu lo thei lo. Tha famkim a awm thin. Keimahni avanga chutiang dinhmun chhia a lo chang chu Isua hi ka hrechiang chak tak zet tiin min hmangaihna thinlung tak tak hi hriatchhuah phet tum dan i ngaihtuah ang u. Lalpan a thu kan tan malsawm rawh se.